In zavaiin good morning vek ule, ni thar duhawm tak Lalpan min pe leh ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tukinah thu thianghlim kan ngaihthla ho tur chu Tirhkohte thil tih bung 18 bung 19 bung 20 na a ni. Tirhkohte thil tih bung 18, Korinth khuaah. Chung thil hnuah chuan Paula chu Atheni khua ata chu a chhuak a, Korinth khuaah a kal ta a. Tin, a hming Akuila, Juda pakhat a hmu a, chumi chu Ponto rama piang a ni a. Claudian Juda zawng zawng Rom khua ata chhuah thu a pek avangin a nupui Priskili nen Italy ram ata lo kal hlim an ni a. Tin, Paula chu chu mite hnenah chuan a thleng ta a. Tin, a hnathawh ang thawk a nih avangin anmahni a hrawn a, an hnenah a thawk ve thin a. An hnathawh chu puan in siam a ni a. Tin, chawlhni apiangin inkhawmna inah khun takin thu a hril thin a. Juda-te leh Greek-te chu thlem thluk a tum thin a. Tin, Sila leh Timothea chu Makedonia rama ta chu an lo chhukin Paula chu thuhril chauhin a awm ta a. Isua kha Krista chu a ni tih Judate hnenah a hrilhfiah thin a ni. Nimahsela, an dodal a, an sawtin Paula'n a puan a thing a, an hnenah, In thihna mawh chu nangmahnin phur ang che u, kei zawng ka hul a ni e. Tuna chinah Jentail te hnenah ka kal ang, a ti a. Tin chu tata chu a kal a, a hming Tita Justa, mi pakhat inah a lut a. Chu mi chuan Pathian a be thin a, a in pawh chu inkhawmna in nen a inzawm a ni. Tin Krispa, inkhawmna in hotu chuan a chhungte zawng zawng nen Lalpa an ring a. Korinth khua mi tam tak pawhin an hria a, an ring ve a, baptisma an chang ta a. Tin zanah Lalpan Paula hnenah chuan mumang angin, Hlau suh la, ngawi lovin thu sawi zel rawh. Kei i hnenah ka awm alawm, tina tur chein tuman i chungah kut an thlak lovang. He khuaah hian mi tam tak ka nei si a, a ti a. Tin Paula chu chutah chuan Pathian thu zirtirin an zingah kum khat leh thlaruk a awm ta a. Tin Galiova, Akaia rama lal aiawha a awm laiin Juda ten rual takin Paula an bei a, rorelna chhut phah hmaah an hruai a. He mi hrep hian dan lo anga Pathian be turin mi a thlem thlu thin a ni, an ti a. Tin, Paula'n a chhan dawnin Galiova'n Judate hnenah chuan, Judate u, heng hi thil dik lo thu emaw, thil tih sual emaw tal ni sela, mathei lovin ka ngaihsak ang cheu a, nimahsela, thu te, hming te, in dan chung thu te mai a nih chuan nangmahnin rel zawk rawh u, kei zawngin chutiang thu chu ngaihtuah ka duh lo ve, a ti a. Tin, rorelna chhut phah atang chuan anni chu a hnawt bo ta a. Tin, Greek mi zawng zawngin inkhawmna in hotu Sosthena chu an man a, rorelna chhut phah hmaah chuan an vuah a, Galiova chuan chung an thil tih chu engah mah a ngai lo va. Antiochei khua an hawng leh. Tin, chumi hnuah chuan Paula chu ni rei tak a la cham reng a, chumi zawh chuan unaute chu tawng thain a then a, chuti chang chuan Suria ram lamah lungin a kal ta a. A hnenah Priskili leh Akuila chu an kal ve bawk a, Paula'n thutiam a neih avangin Kenkrea khuaah a lu a met zet a, tin Efesi khua chu an thleng a, chutah chuan anni chu a hnutchhiah ta a. Ani erawh chu inkhawmna inah a lut a, Judate hnenah khun takin thu a sawi rih a, tin rei deuh chamah an ngen a, nimahsela a rem ti lo va, Pathianin a phal chuan in hnenah ka lo kal leh ang tiin tawng thain a then a. Efesi khua ata chu lawngin a kal ta a. Tin lawng ata chu Kaisari khuaah a chhuak a, Jerusalem khuaah a han kal a. Kohhran hote chu chibai a buk a, tin chumi zawhah chuan Antiokei khuaah a zuk kal ta a. Tin chutah chuan rei ngial a awm hnuin a kal leh a, zirtir ho zawng zawng ti nghetin Galatia ram leh Frugia ram chu a fang chhuak vek a. Apollova, Efesi leh Korinth khuaah. Tin Juda pakhat a hming Apollova, Alexandria khua a piang mifing tak Efesi khuaah chuan a zuk kal a. Ani chuan Pathian lehkha thu te a hre nasa em em a, chu mi chu Lalpa kawng thu zir tawh a ni a. Rilru a thahnem ngai tak a nih avangin Isua chanchin chu ngun takin a hrilh a, a zirtir thin a. Johana baptisma thu chauh a hre si a. Tin inkhawmna inah huai takin thu a sawi tan ta a. Chutichuan Priskili leh Akuila chuan. A thusawi an hriatin an inah an hruai a, a hnenah Pathian kawng thu fel leh zualin an hrilhfiah ta a. Tin ani chuan Akaia rama kal kai a tum ve leh unauten an fuih a, amah an lo lawmna turin zirtir hote hnenah lehkha an ziak sak a. Tin, a thlen chuan Pathian khawngaihna avanga ringtute chu nasa takin a pui a, vantlang hriatin Judate chu nasa takin a ti dang a, Pathian lehkha thu hmangin Isua kha Krista chu a ni tih a hriattir thin a. Tirhkohte thil tih bung 19, Paula, Efesi khuaah. Tin, Paula chuan khawchhak bial a fang chhuak zet a, Apollova Korinth khua a awm hlan khan Efesi khua chu a thleng a, zirtir hotute emaw a hmu a, tin ani chuan an hnenah, In rin tirh lai khan Thlarau Thianghlim in cheng em? a ti a, tin anni chuan a hnenah, Chang lo, Thlarau Thianghlim a awm tih reng hriat pawh kan hre lo, an ti a. Tin ani chuan, Eng baptisma ah nge in chan le? a ti a, anni chuan, Johana baptisma ah, an ti a. Tin Paula chuan, Johana kha chuan mi hnenah, Mi rawn zuitu tur Isua chu in la ring tur a ni tiin simna baptisma in a baptis thin a nih kha, a ti a. Tin chu thu chu an hria ve leh Lalpa Isua hmingin baptisma an chang ta a. Tin Paulan an chungah a kut a nghat a, Thlarau Thianghlim chu an chungah a lo thleng ta a. Tichuan tawng hriat loh tein thu an sawi a, Pathian thu pawh an hril ta a. An za chuan patling 12 lai an ni. Tin Paula chu inkhawmna inah a lut thin a, thla thum lai huai takin thu a sawi a, Pathian ram chungchang thu mi a sawipui a, mi a thlem thlu thin a. Nimahsela, a then an tih mawh a, an awih duh lo va, mipui hmaah kawng chu an sawi chhiat vel leh chuan ani chuan anmahni a kalsan a, zirtir hote chu a kai hrang a, nitin Turana zirtirna inah mi a hnial thin a, chutiang hlir chuan kum hnih lai a ti a, chutichuan Asia rama awm zawng zawng Juda te leh Greek te pawhin Lalpa thu chu an hre ta hial a. Skeva fapa te, Tin Pathianin Paula kutin thil makna men a tih tir lo va. Chutichuan a taksa ta inhrukna puan te emaw, fen thuah te emaw damlo te hnenah an rawn keng a, an na te a reh thin a, an kaw chhunga ta ramhuai te pawh an chhuak thin a. Tin, thiam zuar a vak vak Juda tuten emaw, Paula'n a thu a tlang aupui thin Isua hmingin kan vo a che, tiin ramhuai pai te chungah Lalpa Isua hming an lam vei thin a. Tin, Juda mi, Puithiam lal pakhat Skeva chuan chutiang ti ve thin fapa pasarih a nei a, nimahsela ramhuaiin an hnenah, Isua ka awi e, Paula pawh ka hria e, nangni erawh chu tunge maw in nih le? a ti a, a chhang a. Tin, ramhuai pai chuan a rawn zuan a, an za chuan a hneh a, a ngam ta zawk a, chutichuan chumi in ata chu saruak leh inhliamin an tlan chhuak ta hial a. Chutichuan Efesi khua awm zawng zawng, Judate leh Grikte hnenah pawh chumi thu chu a thang ta a, Tichuan an zain an hlau a, Lalpa Isua hming chu a lian ta a. Tin ring hote pawh chu a then tam tak an lo kal a, an thil tih te thupha an chawi a, an inpuang ta a. Dawi hmang tam tak pawhin an lehkhabu te an rawn la khawm a, mi zawng zawng mit hmuhah an hal ta a, tin a man an chhut a, cheng si nga niin an hria. Chuti ka va nasa chuan Lalpa thu chu a darh a, a hneh ta zel a. Efesi khua buaina. Tin chung zawhah chuan Paula'n Makedonia ram leh Akaia ram chu fan chhuah rih a, Jerusalem khua kal a rilruk a, chuta ka kal zawh chuan Rom khua ka tlawh bawk tur a ni a ti a. Chutichuan a rawngbawltu pahnih Timothea leh Erasta chu Makedonia ramah a kal tir zet a, ani erawh chu Asia ramah a awm rih a. Tin chung lai vel chuan kawng avang chuan buaina menin mi an buai ta lova, mi pakhat a hming Demetria, tangka rua chhera tangka rua a Diani lem siamtu chuan a siam thiamte hnenah inhlawhfakna tam tak a pe thin a, chu mi chuan anni chu a ko khawm a, an hnathawh ang thawktute nen tin an hnenah, Pu te u, he hna hi kan hausakna a ni tiin hria e, hetah Efesi khua chauhah hian ni lovin Asia ram khawvel zawng zawng thawhah pawh he Paula hian Kut a siam Pathian te hi Pathian an ni lo tiin mi tam tak a thlem thlu a, a pakai tir zo tawh a ni tih nangni ngei pawhin in hmuhin in hre bawk a. Chutichuan kan hnathawh a lan ang tih a hlauhawm chauh a ni lo va, Pathian nu ropui tak Diani biak in pawh hi an rawn ngaitlawm ang a, Asia rama mi zawng zawng leh khawvela mi in an biak thin hi a ropui tehlul nen a tlawm ang tih a hlauhawm bawk a ni, a ti a. Tin chung thu chu an hria ve leh an thin ur ta em em a, Efesi khua mi Diani hi ropui tak a ni tiin an au a. Tichuan a khuain an buai ta vek a, Gaia leh Aristarka, Makedonia rama mi Paula hnung zuitute chu an man a, a rualin ennawm inah an tlanpui chiam a. Tin, Paula mipui zinga luh a tum chuan zirtir hoten an phal lo va, tin Asia ram hotu berte zinga thenkhat chu Paula thiante an ni a, a hnenah mi an tir a, ennawm inah chuan lut lui lo turin an thlem chiam a. Tin, awmkhawm hote chu an buai a, mi tam zawkin an inkhawm chhan pawh an hre lo va. Chuvangin thenkhat thu pakhatin an au a, thenkhat thu dangin an au a. Tin, mipui zinga thenkhatin Alexandria chu an thiamna thu sawi dan tur chu an hrilh a. Juda ten ani chu mi hma lamah an nam phei a. Tin, Alexandria chuan a kutin a zap a, mi zawng zawng hnenah chuan an thiamna thu sawi a tum a. Nimahsela, ani chu Juda mi a ni tih an hriat ve leh darkar hnih lai rual takin Efesi khua mi Diani hi ropui tak a ni ti hlirin an au an au a. Tin, khaw lehkha ziaktuin mipui chu a ui daih zawh chuan Efesi khua mite u, Diani ropui tak biak in leh van atanga milem tla kha Efesi khua mite hi a vengtu in ni tih tunge hre lo awm ni? Chutichuan, heng thu hi hnial rual a nih loh a hnu, in ngawi reng tur a ni. Thu dawn lovin engmah in ti tur a ni lo. Heng mi, heta in rawn hruai te hi biakinn suam hmang te an ni lova, kan Pathian nu sawichhetu lah an ni hek lo. Chutichuan, Demetria leh a thian themthiam te pawhin tu lakah pawh thupawi an neih chuan thupawi sawina in te chu hawn sa a ni alawm, lal aiawhtu te pawh an awm a, inchhal rawh se. Thil dang pawi nei reng in nih chuan inkhawm pangngaiah an rem ang. Vawiin a bengchhen avang hian chhal hlawhawmin kan awm tak hi a bul awm si lovin Chuti chu a ni si a, he inkhawm chhan hi engmah kan sawi theih dawn loh hi, a ti a. Tin, chung thu a sawi zawh chuan awmkhawm hote chu a chin tir ta a. Tirhkohte thiltih bung 20, Makedonia leh Akaia ram a pan. Tin bengchheng chu a reh hnuin Paula'n zirtir hote chu a kohtir a, a fuih a, chawng thain a then a, Makedonia rama kal turin a chhuak ta a. Tin thu tam taka zirtir hote chu fuih zelin chumi ram chu a fang chhuak a, Greek ram a thleng ta a. Tin chutah chuan thla thum a thang hnuin Suria ram lamah lawngin a kal dawn a. Juda ten amah an phiar avangin Makedonia ramah hawn tlang a tum leh ta zawk a. Tin Pura fapa Sopatera, Beroea khua mite, Thesalonika khua mi Aristarka leh Sekunda te, Derbe khua mi Gaia te, Timothea te, Asia ram mi Tukika leh Trofima te chu a hnenah Asia ram thlengin an kal ve a. Chung ho chuan kan hma an hruai a, Troas khuaah chuan min lo nghak reng a, keini erawh chu chhangdawi dim telh loh ni zawng zawng hnuah chuan Philippi khua ata chu lawngin kan chhuak a, Ninga chinah Troas khuaah an hnen kan thleng a, chutah chuan ni sarih kan cham a. Troas khua Paulan a tlawh leh. Tin ni sarih ni hmasa berah chuan chhang phel tura kan awm khawm laiin Paula chuan a tuka kal a tum avangin an hnenah khun takin thu a hrilh a, zanlai thlengin thu a sawi a. Tin pindan chung nung kan awm khawmnaah chuan khawnvar tam tak a awm a, tin a hming eu tuka tlangval pakhat tukverhah chuan a thu a, A lo mu thlu, a lo mu thlu a. Tin Pawlan thu a sawi rei tak avangin ani chuan a mut chhuak a tuar ta lo va, inchhawng thumna atang chuan a tla ta a, thiin an chhar a. Nimahsela Pawla chu a chhuk a, a chungah a bawh a, a pawm a, Thlaphang suh u, a hnuk a la chat lo ve, a ti a. Tin Pawla chu a chho leh a, chhang chu a phel a, chaw a ei a, rei tak khawvar thleng hialin an hnenah thu khawchang a sawi a, chumi hnuah chuan a kal ta a. Tin rawl thar chu damin an hruai a, thlamuanna menin an thlamuang ta lo va. Joas atanga Mileti, Keini erawh chu lawngah kan lo kal tawh a, a saw khaw pan turin lawng chuan kan lo chhuak hmasa a. Chutah chuan Paula chu lo chuan tir ve kan tum a, ani chuan ke a lo kal a tum avangin chutiang chuan aman a ruat reng a ni a. A saw khua min rawn fin chuan kan chuan tir ta a, Mitulini khua kan thleng a, tin chuta chang chuan lawngin kan kal leh a, a tukah chuan Kio thliarkar zawn kan thleng a, tin a tuk lehah Sami thliarkar kan tlawh a, tin a tuk lehah chuan Mileti khua kan thleng leh a. Tin, Paula chuan Asia rama awm rei a duh loh avangin Efesi khua chu lawngin pelh a tum sa reng a ni. A theih chuan Jerusalem khuaah Pentecost ni nan a tum a, a kal hmanhmawh a ni. Efesi upate Paula'n a thlah. Tin, Mileti khua atang chuan Efesi khuaah mi a tir a, Kohhran upa hote a hnenah a koh tir a. Tin, a hnen an lo thlen chuan ani chuan an hnenah, Asia ram ka tlawh tirh ni ata kha in hnena ka awm chhung zawng khan, Ka awmzia kha in hria e, thuhnuai rawlh ber chung leh Juda ten mi phiar avanga mittui tla leh thil hrehawm ka chunga tla te tuar chunga Lalpa rawng ka bawl thin kha, khati khan a sawt tur thu in hnenah engmah hrilh che u ka tim lova, vantlang zingah te, in tinah te ka zirtir thin che u a. Juda te leh Greek te hnenah pawh Pathian lama rilru lam let thu leh kan Lalpa Isua Krista lam rin tur thu ka hriattir thin kha, tin hre rawh u, Tunah hian rilru a kal lo thei lova ka inhriat avangin Jerusalem khuaah ka kal dawn hi, chutah chuan ka chunga thil lo thleng tur chin ka hre lo ve. Thlarau Thianghlimin phuarna leh hreawmna in a hmuak a che tiin khaw tinah mi hriattir thin, chung chauh chu ka hria a ni. Nimahsela ka tlansiakna kawng ka hma bak hlen tur leh Pathian khawngaihna chanchin tha hriattir tur Lalpa Isua hnen atanga khami rawngbâwl hna ka hmuh kha thawk zo phawt ila ka nun pawh thlak hlelh tlakah ka ruat lo ve. Tin, hre rawh u, nangni zawng zawng, Pathian ram thu tlang aupui zela ka vah ka vah thinna te hian ka hmel in hmu leh tawh lovang tih ka hria e. Chuvangin, mi zawng zawng thisenah ka hul a ni tih vawiinah hian ka hriattir a che u. Pathian rial zawng zawng a zahin in hnenah hrilh ka tim loh kha. Pathian kohhran ho, ama thisena a leite chu chawm turin. Nangmahni leh in hote zawng zawng chungah chuan fimkhur rawh u, Thlarau Thianghlimin an chunga hotu-ah a siam cheu hi. Ka kal hnuin chinghne kawlhte in zingah an lo lut anga, Paul ho chu an zuah lovang tih ka hria e. In zinga mi ngei pawh hi zirtir hote in hnena pakai tir turin thu hran sawi in lo la awm ang. Chuvangin ngaihven rawh u, kum thum meuh mittui tla chunga a chhun a zan a, Mittin zilh ka ban loh kha hre reng rawh u. Tunah hian Pathian leh a khawngaihna thu-ah ka kawl tir a che u, chu chuan a siam lian thei che u a, mi rilru thianghlim te zingah rochan a neih tir thei bawk a che u. Tuma tangka rua te, rangka chak te, silhfen te ka awh ngai loh kha. Heng kut te hian kei leh ka thiante chak khai a deh chhuah thin kha nangni ngeiin in hria e. Engkim ka ti apiangah ka tih hmuh thin che u kha chutianga thawk rim chung leh Lalpa Isua thu hre reng chung chuan mi chak lo te in champui tur a ni, amah ngeiin eng lo lak aiin pekin lukhawng a nei zawk a tih kha, a ti a. Tin chung thu a sawi zawh chuan a chingchi a, an zahin a chungchai pui a. Tin an za chuan an chap zawih zawih a, Paula chu pawmin an fawp ngawih ngawih a, a hmel an hmuh leh tawh loh tur thu a sawi chu an lungngaihna ber a ni. Tin lawng thleng chuan amah an thlah ta a. Lalpan a thu thianghlim kan zata mal min sawmsak theuh sela, vawi nilengin Lalpa Thlarau Thianghlim chuan awmpuiin malsawm theuh cheu rawh se. Amen.